thei dawn a kan awm hle mai. Tin, nakinah pawh a chanchin tlem khan an sawi bawk ang a, tunah chuan chuk chu tawng mai se la vawi nia, local zawng zawng te nakin chawhnu lam thlengin a tawp thlengin intawiawm tur hi kan insawm a ni e. Tunah kan Minister zaum takin kan upa pawl in hi min hawn sak sel a. Zoram upa pawl Zemabawk te vawinia hei upa pawl in changtlung tak mai a in lo siam hi a ropui ka ti a he in hianin upa te hlimna leh lawmna thlamuanna lo thlen ngei turin lawm takin he upa in hi ka hawng e. Awle. Kan lawm tak meuh mai ni tih kan sawi duh a, Demabawk Branch Mizoram Upa Pawl aiawhin lawmthu kan hrilh che a ni. Chuan hei a lawmawm thei a, Area UP te kan sawm a, tin Local Council te, MHCP te, YMA te kan sawm a vawinia vawiina Mizoram mipui te zawng zawng helai Honda huna rawn hmang tu te dan hnenah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tichuan hei in hi ka chhut dan chuan Chengnuai rawn leh Singsari leh Sangthum a nia mahse a hnua kan sen heuh chiah hi a detail ka nei ta lo a, chu chu ka nei chin a ni a, tha hi 327 leh tun hnua kan lo hi kan sen na takin a kawl tho ka ring a, chungte a nih chuan engzah nge Thazali chung chu kan seng hrim hrim ve mai a, amah chu kan hriat angin cement pawh chawp thei lo deuh hlir kan ni mai si, chuvang chuan kan thil tih erawh chuan nasa lo hle thin a, chuvang chuan kan thleng tawk erawh chuan tha pawh kan thleng ni tih kha kan sawi duh a, hei hemi mai bakah tuna kan mla zawng tak hian a hnuai siamna tur te min an pe leh a, hei tih changtuna te min an pe leh a hei chutiang chuan kan han ti thei ta a thenah te kan mi rih mahse a thil tha tak kan han nei thei hi kan lawm tak mai ni tih kha kan sawi dawn a ni. Chuan vawinia thil hrang hrang te kan ngaihtuah a, hei khilaiah hun a neih theih dawn loh vangin kan khawl lian hi kan minister zawng tak hi hun kan pek hi ngai tlat mai chuvang chuan kan lo inhrethiam ang a, thil dang deuh hlek kan herh danglam loh chuan chuvang chuan thingpui te kan sem hmain amah hun lo pe hmasa ber mai la a thawm e, amah i lo sawm nghal ang u. U Chairman leh Upa te vawinia a hmasain chibai kan bawk duh cheu a. Hei Zemabawk nichina kan Chairman in sawi ang khan Zemabawk ah hian sangkhat zakua pasarih atanga sangkhat zakua 20 thleng kan pi pu te lo awmin sangkhat zakua 20 ah dawrpuiah kan phei ve a. Tichuanin Zarkawtah sawnin sangkhat zakua 56 ah kan indang phei a, chutiang chuanin heti lai hi kan pi leh kan pu tena hun an lo hman hmasak na a ni a, thinlungah a riak hle a, ah kan sawi duah chu heti lai biala ka lo ding dawn tih hi vawikhat pawhin ka la ngaihtuah ngai lo va. Ka ding ang tih pawh hi ka inngaihtuah lo va. Tikhan nomination committee kan thu kan thu a, tun tum chu kan nupa pawhin candidate lo teh ang kan ti ve ziah mai a kan ti a ni. Tin candidate dawn apiang hian chhungte hian i ti ve nga aw hi min ti deuh ziah tawh a, kan tla thang ang reng lutuk a. Chutiang ang chuan rilru kan siam fel tawh hnuah tichuanin Nomination Committee kan han thu leh a, Nomination Committee ṭain min han chhuah tir a, tichuan heti lai bial hi ding turin min ti ta a ni. Mak khawp mai. Pathian remruat tak pawh nia nge kan history kha ti lai hian a lo tam em em mai, a lo inphum teuh mai a. Han sawi han sawi phei chuan kan u leh naute Kan thisen zawmpuite an lo thahnem viau a lo ni a. Chuvang chuan Pathian ina heti laia min an hung chhuak hi a lawmawm ka ti a. Pi leh pute sul hnu chhui thei tura vawiin nia Pathianin hun tha min pe hi lawmawm hle in ka hria a. Tin, upa te, Mizo te chuan tarchhia tiang te kan han ti leh ngawt mai thin a. Aa kan thianpa pakhat kha MPS ah tling a, a lawm hle a, ka pa ka khum tawh che a ti a. A pa khan eng a bawia a ti a, ka khum tawh che a ti a. Tichuanin a pa khan bawia bawia thu teh thu teh thil i hre tlem lutuk e, nang ang fapa nang ka fapa ang nang ang hi hrin hunah khanin chumi pu chu ka la ni zel dawn a, min khum hun tur hi chu ah hetiang ang vel hi panga sawm vel i nih te chuanin min khum an ti mai thei che a, mahse thla ka lei erawh chuanin a ni lo mai thei a ti a ni. Chuvang chuan khum han intih ngawt mai te, chungnung han intihna te hi he kan ram vawinia Zoram kan tia lunghahna tura Zofatena hmun kan lo neihna hi upa te vang a ni, kal hmasa te kha in ni. Chuvang chuan in hlut dan leh nangmahni nihna chhungrila hi vawinia hianin kan la phawk zo lo va, he MUP pawl lo awm hian vawinia chuanin he kan ram hi hma kan ram lo awm tawh dan leh hmasawn tawh dan te vawinia chumi mila kaihhruaina a lo awm chho hi ropui ka ti a. Chuvang chuan MUP headquarters te hmalakna chi hrang hrang te a rilru a awm a. Ka pa khanin a thucha chu ka lo thih hnuah i nu hian in leh lo luah man zawng zawng hi a kutah awm vek ang tih kha tia a unaute a ko a, kei min ko bawk a. Tichuan a boral ta, a boral hnu khanin ka nu kut vek kha engkim a nia. Thla thar tirah hi chuan ka nu pitar kha kan kan intlawn siak lui lui mai a ni vek mai a. A thu em em mai a, pawisa zawng zawng kha kutah a awm tlat. Ka pa khan ro a lo va rel thiam ve aw ka ti a, ka nu kha a thawk tawp thleng hian kan ngaisang em em vek a, a tute pawn an ngaisang a ni fate bakah. Chutiang ang chu a awm thei a lo ni a, chuvang chuanin upa te kan pawimawhna tur leh an pawimawhna lai tur hi kan lo indah thiam a ngai hlein ka hria. Hei XMLA tia hi flam ho an tia, flamah kan han awm a, ah nakinah flam vekin ni dawn a tih hi an sawi thin a, ministry nih lai hian ngaihsak loh hi lo awl hle aniang. Mahse, han nih loh hnu hianin a pawimawhna te kan hria a, chutiang chuanin plum te pawn kan hun kal a activity kan neih thawi tawh loh hunah pawh kan hlutna tur an ngaihtuah a. Chutiang zel chuanin kan hun tawp thleng pawha kan hlutna leh kan pawimawhna te thang leh thar ten an hriat zelna tur atana He upa pawl rawn intel khawm te leh vawiinnia hmalakna hi a ropui a lawmawm a ni. Chutiang ang tak chuanin upa te kan zahthiamna tur atan enge kan tih ang tih hi vawiinniah hianin hmabak kan nei tam hlein ka hria a. A chhan chu tunlai thangtharah chuan it's my life an tia, ka nunah sawi tur i nei tawh lo, ka thu thu ni an ti tlat mai a ni. Chu chu thangthar te vawiinniah hianin kan khawlohna leh kan dik lohna englai tenge khatiang rilru kha lo pian tih te pawh hi ngaihtuah a ngaiin ka hria a. Vawiini upa ni ah hian kan chah duh chu upa te bekah sam a lo var tawh hnu hian an hlu zual a, thil hetia va zir a va hriat ai hian experience make a man perfect a ti, hei kan IAS senior pension a awm. Ani hian a hre chiang khawp ang. A chhan chu experience make a man perfect a tihna chhan a chu in lo tawn hriat kha hlu zawk. Heta zira theory a kan hriat ai khan dawhkanah chuan a fel mai alawm. A tak ram a fel loh thin vangin vawinia pawh hianin ram dang, state dang, khawvel dang kan ngai nih hi ti rawh u. Chulai tak zawk a chu ni. Chuvang chuanin upa te in pawimawhna leh in tulna te in hlutna hi kan chawisan deuh deuh hi a tul a. Chutiang tur pawh chuan tun sawrkhar thar, kalphung thar sawrkharah hi chuanin in in lawmman kan han siam te pawh kan ti pung a ni. Heng te hi pung deuh deuh tur hianin kan sum dinhmun that hunah chuan kan kalpui dawn. A chhan chu senior citizen in nihna anga he mi lawmman in lo lak ve te central ina a rawn pek baka heti laia matching share kan lo siam tam poh a, chutiang chuan hlutna hi in nei chho tulh tulh kha a ngai a ni. Chu tur chuan tun sawrkhar thar pawh hian ina nangmahni welfare bik hi a ngai pawimawhin chawisan a tum hle a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Chutiang zel chuanin hei vawiin nia hmun changtlung tak maiin nei a, a lawmawmin ka hria. Mla kan nih hmasak 2008 ah khanin Social Welfare Department ah khanin member ka ni ve a, chutah chuanin kan en ta a ni. Chuta kan kalnaah chuanin khutah Luangmual a mawni khutlai khuan MUP hmun hi awm a kan zuk tlawh a. Tichuan hetlai building tha tak mai a awm a, hetah hian kitchen a awm bawk a. Kan zuk kal a pahnih nge ni chauhin lo awm a ni. Chuta a thawktuten an sawi chu heti lai hmunah hian tar rawn awm hi an tan chuan harsa, tar te chu kawm hlim an ngai a, kan bula an awm a, enge midang hi an bula awm a ngai a, kan kawm hlim hmanin kan awmpui hman si lo a, tilai veng kil deuh mai an awm si a, hemi ai hian hei hi outsource ula, Aizawl khawlai liah te khian building flat khat te luah ula, chutah chuan Tar enkawl nei siam ula mi tam takin an awm duh ang a, mi tam tak chumi ah chuan an lut duh ang an ti a ni. Chuvang chuan sawrkhar ruahmanna kal dana te pawh hi tar te eng ang dinhmunah nge an awm a, enge an tana pawimawh leh Chula hi kan hriatpui ngai hle ka hria. Kha committee ka awm ve lai ka rilru khawih em em tu la ni reng vawiini thleng hian. Chuvang chuan hei vawiinia pawh hmun laili takah changtlung tak maia in han nei hi lawm awm a. He hmunah hianin in inkawm hlim thin anga a chi hrang hrang nangmahnia a eng nge ni in pai ve te a eng eng emaw te pawh in inshare thin turah ka ngai a ni. Chandigarh kan awm lai hianin zingah te tlaiah te hian tar ho hi Rose Garden ah hian lo kal thin a, thutna nuam deuh mahin siam sak a tah chuan an thu thin a. Tiang hin hawl an ti far a, eng emaw an tih hian an nui leh hak a ni, an ti ti tlem. Amaherawhchu tawngkam hnih khat lek khanin mite keini ang hriatthiam phak loh, khati lai vela awm pawhin a hriatthiam phak loh hian an sawi nui hak thin a ni. Chu chu tarteina experience atanga thil an sawi a, a ropui bikna leh a hlut bikna a ni. Chutiang zel chuanin he hmun te pawh hi tangkai takin hmang turin kan chain duhsakna kan hlan tak meuh meuh chu a ni tih kha tun huna kan sawi theih ni se in vai chungah ka lawm e. Chu kan mla duam tak kan ti thei sang lo hle mahse an treasurer khan president na an pe sel a tha nge nge a lo thei sel a khawngaihin kan president tawng te min lo dawt khat turin kan ngen a ni e.